bung som pakhanna kapa kha khatia kan unawa kan kalsan lai khan kapa chuan milo murenga leinat le ngai tua em in kan lan thei chung zung min thlira thimei tura da shanani laya arilara nge fadewak vai tur min han hu chu shamati a amishing lungai na chuan awor top a thlen hialani miswal ho chuan kapa chu dimlo baksaka an vuak nuwa ti hlum dan an rela ti hlum an tum dan chu an shila kapa chuan a hnial lo zela adu lo dan taka ti hlum an du tlata wangin reife nuwa adu lo dan chu an she thei chawa chu numchunga tuipuya payani ti chuan basa chuan puin tuya paitur chuan an kalpui ta a chutia an kal lai chuan a ek a chuak ta em a in thiara dila itlan chwa du wang ti in an phalawa an vo thwaya an vuak na sat awang chuan a taksa chu an a thuma a ek a chwa to awang chuan ek chu a che ta a miswal ho chuan an ten na samaya tar hup chungin thian fai vat turin an win twara man mo takin a thian fai zunga ti chuan an kal zela tuipui an thlen ma dawin kapa chuan a ek a chwa thu a soi le a che le mai an hlawa wangin bas chu an ti dinga in thiar tur ni om takin kongsira kapa chu a thu ren rona miswal hawin an mu lo lai taknia a hriata a omna bula himzinga a zuang lut thuta a theyang toka chakin atlan zui ngal thwaya nimzu apik awangin adu angpon atlan chak theilowa anu dewa chuan rohung omna hi apua sumikara chuan abiru theyang berin atomta atomna chu ame hle a thosi atamsi a biruk angai miau si awangin she omti takin atwar tloka miswal ho chuan anron zong zui zela abiruk na bollok tesu me en torchlight hian anon en pal pupa abula chuan an vei tho boka kapa chu aril ruin atong trai mula miswal ho chuan anron hmu tamei emo ati lai mekin phun mur chungin an kirle ta a kapa chu alom hle a atong trai chu pathianin achanga angaya harsat na le manganna kanton changin pathian hi kanin hum himna ani ti sha in pathian ne na lom thu a soimol mola khwa alo war chuan abiruk na bul chu a han en kwala chumi bulloka chuan in hi alo omreng meya an vuang na sat awang khan asil them thuma ataksa chu haide burhian a in sheboka afa te chu angai tu a wak vai mei tura an kalbo lai kha amitha alo lang le a ama a in thiam lo na masatak a om le a chuti lai tak chuan in kongka chu alo in honga nu pakhathi alo chuaka kapa chuan mizorama awmo a in ti thuta mizo tongin chunu ne na chuan kapi hi khoilai mun nge anti a chunu chuan alo hlau na samaya che twar chungin ina atlan luta chunu chuan hlau omrek takpo hi ani a kapa chu ahmania an vuangna khan athom no an hi sakveka sarwak ngalngatin an vuakna le thosi ilo sena wal chem thum nen ading tau me si a anu dewa chunu pasal ni om tak pakhat chu aron chuaka kapa ni na chuan engwangin nge helai hiani om ti ina zota kapa chuan miswal ho laka tangin katlan bawani ati a chupa chuan puan hi kapa lama chuan a the pria simla lo nudro ati a kapa chuan azui luta a engting mo miswal ho ni atang chuan iron tlan chwa ti ina zota kapa chuan kan boran changching zong chu a shel ta veka chupa chuan kapa chu a en vungvunga miswal ho laka tanga tlan chuakini a kan hne na hian omrila ni khata chengsom I hlo donia ti in a somta a kapa po chuan thlantur danga she chuang lova chupa ina khosakri me chu aduta a chupa ina chuan thotur omapiang she hau lovina thoka
chu pala chuan chhordan thiam le boka ta tho hriom le ha thlak tak tak a tho tira kapala chuan hepa ina omna atanga asum mu te hmanga afata zum chwa chu aru kap tulian ber ani awangin aphun noi du chuang haulova anma ni chu an nel omlo ema anupi chuan kapa chu an khum de fo thina achang phe chuan tongkam che tak tak hian a hau thina tlema alo diklo do te hian ashok shek thina ama ero chu kapa chuan achang le ngai haulo din hun achia to laileng hi chuan shompo hi soya har alo ni huni ma chen a omlo nuin kapa chuan amamo to khlo chuak to in a in shia a chu in chu chua sina afate zong tura kal chua chu adu ta a tho hlo chu adil ta a chu pap chuan ching som pe pa in atang chuan an chetin reng ina pe chuak ngala lungoi lo hle ma se kapa chuan sei se ngam si lo ru na ngoi nu chuin pan lam ber tur po shilavin a chuak ta na a bazar lun lai le kudo tamara station de la chuan keini una zongin avakwala baldo paina muna te kalin mitin an ei bang an paite chu charing ai hmo kwara mutia te changin ai hmo le lopa chumi pa chuan keini una chu min zong pa zela mitin nei hian akal chuak zia keini una ni om tak mi pa le mi china pang a hmu te hian apan mal nala besina tlem nen a han fia beidong takin akal san le chin kar khat chuang zet mai chu sung lai muna rilro ha taka awa kwa nuin a beidong tak zet ta a ngai dan thar in siama mizorama ka kile photanga ka in thlo anga ka in thlo na a ka mamo tok paisa ka nei huna ka fa ti chu ka hu ma lo ka zong ze lang ti in ama kan kalsan atang khan mun zau tak chu keini min zong na awak vela chutiang ngot nei engma nei silova min han zong zak rang nei chu ai ngai to in ama ngi po chuan in khongai chang anga thin mizorama hotur chuan in bat saita a rail ticket lagna tor paisa pakhat ma anei lova chuti chung chuan arura helkam lian tak a omreng wangin rela chuang ve ta tapa thunna ol a hmuah chuan a han thua abula thu te hmena chuan khoilam pan tu nge an ni ti te a han zop na sa hloma chumi hnu po chuan paisa pakhat ma anei lo thule mizorama inhloa kalngengi anga sia wangin rail ticket endik tu te an lo kalpo in shati lo turin angin hloma chumi te chuan engwanga ticket nei silova mizorama kaldu nge ani ti anzota ani chuan afate zum hmunan inhlo atul thu asua ti chuan rail ticket endik tu te an lo kal chang chuan thunna hnuaya abiru thina a chuan puiten adin hun pachia chia an hmuin an khongaya a chuang ruani ti an soi chuak ta bik lova silchar thleng rela shom ti takin a chuanga silchar atang chuan engtin ne mizoram ka thlen theyang ti in ai ngai to boy he mia vaireng ti thleng kal tur driver hi avadil tak mia chu motor khaltu chuan makti tak mai hian enga tinge paisa nei lo in kalitung ti in lo zota kapa chuan paisa pakhat ma ka nei lova vaireng tia chuan ka hmel shot ki thian ten oma khonga in milo phur ve sham te ti in kapa chuan a khonga ina adila kapa chu a khonga i ve ta dewani yang chu ti ni chuan vaireng te thleng chu ka kal do lom lo chuang do nia ati a kapa chu alom em mea lom thu soi bak ti thei ani si lo vaireng te an thlen ma zong chuan miswal tak tak zinga shom ator dan ti chu angai tu a chung zong ai shom ati chu afa te min hlo chu ani vaireng te a thlen hnu chuan ama a an chona khan ain patle topa a changching te a shil hnuin a thian te chuan motor khaltu mel shot an nei hina aizol thleng phur ve torin an dil saka an khongai na dongin phur chho chu an phal saka aizol lampanin an chuak ta a kapa chu ai ngai to boy hle maya
Aizol han thlengta se aizol atanga mual khopui han pan ngal ngot la chu afati tillo chuan a she em aizola hanum don se balmei tur shabok silo atopa chuan mual khopuya khan thian le hmelsha te anlatama katan po thilti a ol samzo kang ti in thutlukna ain siam theita a chutianga ai ngai to avel lai chuan motor khaltu chuan engwangin nge aizola kalitum ti ina zota aizola ti tur chu ka nei lo aizola changin mual khopuya zo kalkatuma ti in kapa chuan changa mual khopuya chuan inge iti ang ti in motor khaltu chuan zo chuya in hlo katuma ti in chang li a pesha te nei sa em ti na zot le a o ne ka thian te po an omati a motor khaltu chuan a hri chiang chak do nge mual khopuya chuan yom to thinem ni nupui te inei to em ti na zot zela chu zo na chuan kapa nu chu ati u dewa o nupui chu nei to e ma se kanin chen to a ati a fate in nei man lo em ni ati le a kapa mi tui chu atlatamaya motor khaltu chuan amitui tla chu a hmuin makati em meya kapu engeti nge mitui tlak mei ifati chu anthi to em ni ati a kapa chuan kashilo anthi chu karim phallo ati a chutia kapa in a han sei chuan motor khaltu chuan a hri chiang chak hle a kapa po chuan a hri fai ta veka motor khaltu po chuan a khongai ve ta hle a aizola chanwar reng thleng chau kaltum khan mual khopui pan na kong thui tak thleng kapa chu a thla ta nge a kapa chu alom hle ani chuti lai chuan khotlanga mi atla fel to a ke in mual khopui lampan chuan akal sau sawa kongkam sir vela thingbuk chor le te chuan kapa chu chibai buk nan zothli fim tle heu kara an bu siaw siawa motor veiwa kom si lawa khwa lo thima van nei thlak takin van sanga zanla nu chhor thapui chuan amoina vor top a chwa hlawa kapa lamtlang chuina en turin van sanga calcium aremani bermei zanwak chitin po chuan mal somna an lo hlan molmo ti turin thom an chwa sanga a then an sham de nawa chung zong kara chuan mal takin a hmalama enge lo thleng don ti hri hau lovin kapa chu ngoi ringin a kal zela thin phuzo izoi chungin mual khopui dai thlenga a thin noka pathian hneina atong taya chumi hnulok chuan mual khopuya a thian pa ber pupa zona te inlam chu apan ta naka pupa zona te ina then chuan kongka chu an kikket kera reide fe nuwa kongka chu ain honga pupa zonan kapa ahan muthut me chu makti ina phuzok meya ti chuan in chunga anin zui luta kapa chuan banga sanalian tar chu an mel zoka zing lamda red le achan ve alo ri chi a avatai to ve tiru chungin an bodan chu pe hel kwal mi alovin a shil fai ta veka mual khopui lama akir le na chan po afa te zon chhuana tura inhlo adu wangani thu thleng na shil ngala pupa zona chuan kapa chu a envungvunga ifa te chu zon boy ngai to lo heta hian an om to alom a han ti a abei sei lo lutuk tongkam a han don chuan kapa chu atilom lutuka pupa zon ifyam thu ani lo mo a han ti de umbeta karmasa khan anlo thleng to alom pupa zon chuan a han ti le a kapa lom lutuk chu atrap chhuak ta hiala pupa zon chuan ifa te po an pon to me ka kan kowange ati a bungsom pati na chung ko kinin hlim le lom taka kanin to khom le ta chu anum zia hi shilfia zo rala ni lo kapa chu a thian pa ber pupa zona tina chuan a khosa zuiri a keni una chu kanu kianga kanum thunga kanu le pa chu la in chen ma se dam taka kanin mukhom le theita shim chu alomom em ani chutia hlim taka kan hanin mukhom le tak nu lok chuan khotlang shwai tu ten thir sha swal an nei ta hlau
mea chumi awang chuan kapa chunga ngai dan dik lo tak an rea kapa chu keini unau tlan bo san tuma an pu ani khotlang shwai tu te chuan kapa ho chuan min ko ta a chuta chuan kapa chunga an ngai dan dik lo zia chu ka soi ve a kapa hian min tlan bo san tum reng reng lo miswalin an mana ti hlum an tuma keini po min ti hlum ve mai kan hlawa chu ba ka kapa hi miswal kuta tangin tlan chwa po tum se keini unau min ngai twa na ma atlan chedu lowa chu bang chuan keini unau chu kan kalbo ta zo kani ti lam huin ka soita a kapa po chuan thodik tak chu a soi ve boka chu ta tang chuan kan chunga an ngai dan dik lo tak pu chu an paita a kan hne na an thu shiat dik lo awang chuan shiat thiam na te an dio ta zo kani hetia khotlang shwai tu te hne na thu dik lo tak shil tu hi mel khopui mi le sa po alo ni lo le kala alet lingin khotlang shwai tu te chu an lung oi lo ta zo ka mel khopui lama kan chung ten kan bo ni ti police lama tanga an lo shet khan an boi hle mea min zon mu dan tur le min shwai dan tur an ngai tu ngal chuk chuka vairangma kaltur chuan hindi thiam pakhat ta shwai lo chuan a boi thlak don em awangin kan kho thenam falcon khwami hindi thiam keini po in kan chung te tia kan soi thei tur tlangwal pakhat lalming thanga sai lo alo om hla mea ani chu keini min shwaina kalwe turin anzup tra hoa ani po chuan alo nial lo hlawa ka ut langwal le umina chu min shwai turin anon kalta a police station a kan fasain chu ta tangin ko kipa ina chuan an kal le taphota ma se pi sang wai te ina kanom to ti anlo shira wangin pi sang wai chen na mun chu engtin tinimo an sui chhuak le ta a pisang wai te in an wa thlen hian keini chu go hati lampanin kan lo chhuak man le chi a Mizoram House kan thlen khan pisang wai chuan ka ut langwal te minlam tura an local thu a shebe chawa ka ut hne na chuan Mizoram House a minda thu a shila chutiang chuan ka ut chuan min shwai ta ani ulal min hi omlo ta se ka chung ti khan wai tong thiam mel sha tha at mu mai om si lawa ulal min zara adam takin min shwai theya kan chunga that a chwa na hi kalom hle ani Mizorama kan kir nu thakhat nu vela van nei thak takin kanu le pa po chu ani shwai le a ma se kapa in ama a kan in kha alo ti ral to awangin pupa zona ti chu kan fin taren rona chumi nuwa ram kan leya in kan savele ta a kan chunga hetiang rum hian thelo thleng ma se tuma in min pusit phanan an hmanglawa kan bodan rel chau kha an sha do bernia alana wangin rei tak chung chu zo na po kan dong tama khwal khwa thlenga an lo sha da wang khan kan kho chunga mi ni lo te thlengin min zot to an om le no thin hun alo liam zela kanu le pa te po in chenawin an in nei ta zela ke ngai po tlangwal pui tling tak kalawni ve tarin mei ka uren thangi po in pasala nei to a fa po pahni lai anei ve ta a ka duat thei hle chung ko re thei nen athiam thei lo mi lo ni nen sikul po ka kal thui thei lowa metric chu har se takin ka chuak ve a pol som pahni ero ka pass thei lowa ram lam na te thokin le rem thokin ka in thlo ve lop ta ani hi vairama kan bolai hi ka ngai to chuak fo thina police station a nula fel do khan pasal nei in fa te po ani to ngei karinga a mel le chizia fel takha kamit thain a muzia thin dam takin hunam mang se lim taka an khosak kadu sak tak no ani kokipa kha afel ema anu puiro kangai na shan lo ma se ngai na lem lo ma ila a pasal om lo laya min tu chuak lo wa
anin chunga riana tur kan nei ringot po kha a hlu ka ti a kalawm em tho an fa te nen hlim taka an omzel ka du sak boka pisang rai te chung mol kha kumengi mozat abei to si a tuna hian aladam ning le panchunga athanna awang khan mule hi ka chak fo thina han pule thei ila chuan lom thu shuldan ka thiam to ngotin karing